Chibai leh vek ule, tun tumah hian FBI te tlawm thak tu mi pakhat chet dan kan sawi dawn a. He pa hi FBI te chuan kum 45 an chhui hnuah pawh tunge a nih an hre lo va, a thi nge dam tih pawh an hre chuang hek lo va, chhui zui zel pawh beidawn thlak an tih avangin a sul hnuchhui hi kum 2016 khan an lo bansan tawh nghe nghe a ni. November ni 24 1971 khan mi ngo pa pakhat kum 45 vel tur fit ruk vela sang kawr chung leh kamis var ha Jesse Penny necktie rawng dum suih Dan Cooper nia insawi chuan Boeing 727 thlawhna Northwest Orient Airlines Flight 305 Portland atanga Seattle thlenga thlawk tur ticket chu dollar 20 in a lei a. Cooper chu thlawhna hnung lama kalkawng bul seat number 18 E ah a thu a, cigarette a pak khu talh talh bawk a. Cooper hi cigarette heh tak chain smoker kan tih ang chi kha a ni. Thlawhna a thlawh chhuah hma lawkah hian in tur atan bourbon leh seven up soda a chah a, tichuan chawhnu lam dar hnih leh minute 50 ah an thlawk chhuak ta a ni. Vansang a an thlawh lai hian Cooper chuan air hostess pakhat chu lehkha a han pe zauh mai a, chu lehkha ah chuan, Ka briefcase ah hian bomb a awm, ka bula thu turin ka duh bawk che, ti hi lo inziak a. Air hostess chu Cooper-a bulah a thu a, a briefcase chu an en dun ta a ni. Cooper-a briefcase chhungah chuan uair inzam hnawk nuaih mai leh thil tlawn sen intrawt khawm leh battery ni awm tak hi lo awm ngei a. Air hostess hnenah chuan zawi te si, chiang fek fawk tak si hian parachute pali leh dollar nuaih hnih, dollar 20 nawt hlir a duh thu pilot chu hrilh turin thu pek khauh tak mai a pe ta a ni. Heng hun lai hian thlawhna a chuang turte bungrua hi uluk takin an en dik ngai lo a, hei vang hian briefcase hmanga bomb khai luh hi a har lutuk awm lo e. Pilot chuan lei lama be pawp vata FBI pawh hriat tir nghal an ni a. An han inrawn khawm zung zung a, thlawhna hruai kawitu duh dan angin dollar nuaih hnih leh parachute pali pek chu an rem ti ta a ni. Seattle hi darkar chanve a thleng mai tur an ni tawh bawk si a, mahse parachute leh pawisa lak khawm nan hun hun engemaw chen a duh dawn si avangin thlawhna hi tih khawtlai tha tha in an hria a. Hei vang hian pilot chu Seattle khawpui chunga lo thlawk kual rih turin an ti a. Passenger te hnenah erawh chuan harsatna lian lo te an nei avanga thlawk kual rih an nih thu an hrilh thung a. Cooper chu nun nun rawng hmel pawh a pu hran lo a, Air hostess pakhat Tina McClaw nen chuan an titi luam a, Tina chuan engvanga thlawhna chu hijack nge ni tih a zawh chuan Cooper chuan nui chungin, In thlawhna lakah hian thinrimna leh lungawi lohna ka nei lo. In thlawhna hi a remchang riau a ni, a ti ve mai bawk a. Tina i chu khawi lam chhuak nge a nih tih te zawtin cigarette a zuk duh leh duh loh te a zawt bawk a. Tina i chuan Pennsylvania lam chhuak a nih thu leh Tunah chuan Minneapolis-a a chen thu hrilh pahin cigarette chu a nghei tawh thu a hrilh ve thung a. Tina-i chuan nang khawi lam chhuak ngei nih ve tia zawhna chu Cooper chuan a chhang lo thung a ni. Darkar thum leh a chanve an thlawh kual hnuah Seattle-ah chuan an tum ta a ni. Cooper-a thil phut parachute pali leh dollar nuaih hnih chu an pe a. Pawisa hi a number L a inṭan an pe a, a vai hian pawisa rih zawng hi kg riat leh a chanve vel a rit a ni. Cooper chuan pawisa chu a han en dik thuak thuak a, boruak tih zangkhai nan air hostess Tina-i chuan min pe then ve la a han ti fiam a. Cooper pawhin ui hauh lovin pawisa clip chu a pe ve mai bawk a. Mahse, Tina-i chuan pawisa dawn chu company dan phal loh a nih thu hrilh pahin a pe kir leh thuai a. Hemi hma pawh hian Vansanga an thlawh lai khan Cooper hian air hostess te hi tham tumin a pawisa neih sa pek a lo tum tawh nia sawi a ni bawk a. Pawisa leh parachute a neih takah chuan Cooper pawhin passenger 36 te chu a chhuah tir ve bawk a. Pilot pahnih leh flight engineer bakah air hostess erawh chu a hreng zui a. Thlawhna tui an thun hnuah Seattle atang chuan an thlawk chhuak leh ta a ni. Mexico khawpui lama thlawk turin pilot chu thupek khauh tak a pek bakah feet 10,000 aia hniama thlawk tur leh darkar khata mel 230 vel thlawk turin pilot chu hrilh bawk a. Heng hun laia vansanga Boeing 727 thlawh chak zawng tlangpui chu darkar khata mel 600 vel a ni a. Cooper-a thupek anga an thlawh chuan an thlawk muang dawn hle tihna a ni. Hei vang hian pilot te chuan hetianga muanga kan thlawh chuan Mexico thleng turin kan thlawhna tuin a daih dawn lo an ti a. Cooper erawh chuan a bengkhawn lem lo va. Thlawhna hi F-106 fighter pahnih leh Lockheed T-33 fighter ten an zui a. Cooper-a'n a hmuh an hlauh bawk si avangin hnai takah an zui ngam lo va. Chu bakah thlawhna hi a thlawk muang bawk si nen fighter pathum te hian hawrawp pakhat S anga thlawk kualin hnai lutuk loah Boeing 727 hi an vil a, thlawhna hruai kawitu hi chhuah an tum lo hle a ni. Cooper chuan flight engineer leh air hostess chu pilot awmna pindan lamah a luh tir a, chhung lamah kawngka a kalh tir bawk a. Cooper-a hmel hmu hnuhnung bertu Tina-i chuan, Khawngaihin, khawngaih takin i bawm kha zuan thlakpui hram rawh, tiin a ngen a. Cooper chuan, Bawm kam hi ka sut mai thei, a nih loh chuan ka zuan thlakpui ang, a ti ve mai bawk a. Cooper chuan parachute pakhat hrui chu zai chhumin a pawisa ṭawn khawm nan a hmang a. Parachute pahnih a la a, a hnung lam leh a hma lamah a dah a. Pilot te chuan thlawhna chhunga inbiak pawh tawnna intercom hmangin Pui i ngai em? tiin an han bia a, Cooper chuan ngai lo ti chauhin a chhang a. Thlawhna hnung lama step chu panin Seattle leh Reno inkar an thlawh lai zan dar riat pelh hretah a pawisa nen parachute in a zuang thla a, a thih leh dam pawh hriat zui loin vawiin thleng hian a bo hlen ta vang vang a ni. He thlawhna zui rengtu fighter pathum te hian Cooper a zuang thla lai awm hi an hmu miah lo a, an radar pawhin engmah a man lo bawk a, zan thim leh chhum zing nen lei lamah eng a awm bawk si lo a, tunlai fighter te anga thiamna sang tak hmanga thuam a la ni lo bawk nen an hmu lo pawh hi a awm ve tho mai. He thlawhna hruai kawi hijack chungchang hi FBI in an chhui a, FBI te hnuchhui tawh a rei ber pawl leh thaheh leh hahthlak ber pawl a ni a. Hnuchhui hna hi a hmingah Norzak an ti a, chu chu North West Hijacking tihna mai a ni a. Cooper-a zuan thlak atanga ni 12 hnuah FBI Director rem tihna in SR 71 Blackbird hmangin Boeing 727 thlawh kual dan ang chiah a thlawk kualin boruak atangin thla la ila, Hnuchhui nan a tangkai ang, tiin ruahmanna an siam a. Vawi nga zet an beih hnuah an duh anga fehin thla an la leh thei si lo a, an han hlawhchham phawt a. Kawng dang an dap leh a. Cooper-a hijack Boeing 727 ngei chu hmangin a thlawh dan ngai ang chiahin an thlawh tir leh a. Cooper leh a pawisa rih zawng belhkhawm tur nia an rin kg 11 vel chu Cooper-a a zuan thlak lai hun awm vel zawnah chuan thlawhna atangin an thlak a, chu lai vel chu an rin dap ta a ni. Lei lamah ke kal pawl an awm a, chung lai vela thlam awm zawng zawng chu an dap a, boruak lamah helicopter hmangin an zawng bawk a, dil leh tuikhuah zawng zawng lui nen an dap hnuah pawh Cooper emaw parachute leh pawisa emaw pawh engmah reng reng an hmu bawk si lo. Kum a lo thar a, boruak a lum nuam tan a. Kum 1972 March leh April thlaah FBI agent bakah sipai dang 200 te, US Air Force leh National Guardsmen mi leh sa bakah civil mi tlawmngai a inpe te nen Cooper-a zawn runpui chu an nei leh a. Ni 36 zet an zawn hnuah pawh hmasawnna an nei chuang lo a. Fit 20 laia thuk Lake Merwin pawh tuihnuai lawng hmangin an dap a, themhmeh ang hmiah tho a ni. Hemi tum hian an tum loh deuhin mihring ruhro an chhar a, he ruhro hi tleirawl pakhat an ruk bo. Chumi hnua an thah tak Barbara Ann Derry a ni tih an finfiah a, lehlamah hlawhchham mah se kawng khatin an hlawhtling kan ti thei ang chu. Thlawhna chhungah hian Cooper hian a necktie awrh lai a hnutchhiah bakah parachute a hman tak loh leh sikret bung pariat, parachute dahna bag leh thlawhna seat nghenchhanah a samzai pahnih a lo la bet a, chu chu finger print leh dna hmanga chhui theih tura a hnutchhiah awm chhun a ni. Necktie ah hian tie clip vei lam atanga kilh a invuah avangin Cooper hi vei khawr a nih an han ring chhin phawt a. Zuan thlak nana a hman parachute pakhat hi parachute hmanga thlawhna atanga zuan thlak dan inhrilhfiah nana an hman thin classroom vela tih chhin vel mai mai nan a an hman a ni a, thui phui tlat a ni tih an hre nghal bawk a. A tirah chuan Cooper hi jumper tawn hriat ngah tak a nih loh pawhin Thlawhna atanga parachute hmanga zuang thla ve thin a nih an ring a, mahse ngun zawka an chhui hnuah chutiang mi chu a ni thei lo ang tih an ring leh ta zawk a ni. Thlawhna atanga zuang thla thin leh jumper tawnhriat ngah tak a nih an rin theih loh chhan chu kawr chung ha chung leh incheina pheikhawk bun chunga zan thim khawvawt lutuk hnuai leh nghal a, sahimna tur thawmhnaw engmah inbel bawk si lo nena zuan thlak chu parachute hmanga zuang thla thin pangngai tan a tin a tin chi loh niin an ring a. Darkar khata mel 200 vela chak thli in a hmai a su dawn tih a chiang bawk a. Hei bakah hian zuan thlak nana a ken parachute pakhat kha thui phui tlat a nih avangin zuang thla thin pangngai chuan an zuan thlak hmain parachute a tha em, a tet a awm em, parh thei tur a ni em tih te an enfiah hmasa thin a. Heng zawng zawng hi parachute a zuang thla thin pangngai tan chuan hai theih niin an hre lo a. Parachute tha pangngai aia thui phui tlat a thlang zawk te hian Cooper hi chinchang hre lo tak, a hriat loh lutuk avanga zuang thla a ni zawk ang tih hi FBI te rin dan chu ni ta zawk a ni. He hnuchhui hnah hian FBI te hian mi zariat chuang an chhui tawh a, a tam zawk chu Cooper-a a ni lo tih an finfiah thuai thuai laiin thenkhat erawh chu rei deuh hlek an chhui fal hnua hun eng emaw chen an hren te pawh an awm a, chung ang chu mi 15 vel an nei a, pakhat chauh han sawi ta ila, pakhat hming chu Richard McCoy a ni. McCoy hi April ni sarih sangkazakua 72 khan hming lem hmangin New York leh Los Angeles inkara Boeing 727 thlawkah a chuang a. An thlawh chhuah hnu rei vak loah Cooper a tih dan ang deuh chiah hian air hostess hnenah lehkha a pe a, parachute pali leh dollar nuaih nga a demand a. A thil duh chu pek a nih loh chuan thlawhna bawm darh vekah a vau zui bawk a. Thlawhna chu a tui thun turin a tum a. Hemi rual hian McCoy-a thil phut parachute pali leh dollar nuaih nga chu pek a ni a, passenger te pawh Cooper-a tih ang chiahin chhuah tir an ni a. Thlawhna a thlawh chhuah hnu rei vak loah McCoy hi a zuang thla a, skydiver pangngai leh helicopter pilot hlui a nih avangin ani hi chu him takin a zuang thla a, mahse rei vak lo hnuah an man zui ta tho a ni. McCoy hi US sipai helicopter pilot thin a ni a, Vietnam indonaah pawh a tel tawh nghe nghe a ni. He thil thleng hi Cooper-a chet hnu lawk thla nga pawh a ral hma a thil thleng zui a nih avangin Cooper-a bawk a nih an ring a. Mahse he metro mi hi chu Cooper ni loin Richard McCoy Junior a ni tih an hria a. Kum 45 chhung tang turin hremna an pe zui ta nghe nghe a ni. Mahse misualte van neihna hi a kal tluang kan ti dawn nge a kal tluang lo kan ti dawn? Richard McCoy Junior leh a zel tanpuite chuan August ni 10, 1974 khan zel bawlhhlawh paih motor chu lo hijack in an tlan chhuak a. FBI te chuan an hnu hi an chhui zui nghal zar zar a, zel atanga an tlan chhuah hnu kum thum hnuah Virginia lamah an hmu a. A inpek duh loh avangin an inkap a, FBI te hian McCoy hi an kap hlum ta a ni. McCoy-a fate pahnih chuan an pa chu thi tawh mah se kum 1971-a Cooper tih hmingpu a thlawhna hijack-tu kha an pa a nih rin nan nei nghet tlat reng a. FBI-in an bei an beidawn san hnu leh a chhui hna pawh official taka an tih tawp atanga kum sarih hnu kum 2023 khan McCoy-a fate pahnih chuan Dan Cooper tia inchhal kha an pa a nih thu leh a parachute hman pawh a nu inte zarah an hmuh thu an rawn sawi ta tlat mai a. FBI tan chuan thu thar lawmawm tak a ni ngei ang. Cooper-a chungchang hi FBI bakah mimal a chhui an awm ve a. Chung zingah chuan pilot pension leh YouTuber Dan Gryder hi a chhui nasa pawl a ni awm e. Ani hian kum 20 vel zet Cooper-a chungchang hi lo chhui ve tawh a. Gryder-a sawi dan chuan FBI te hian Cooper-a case chu an ti nung thar leh a. McCoy-a faten parachute an hmuhna in te pawh a kil a kil khawr ber thleng a dapin parachute pawh FBI hian an la nghal a ti a. Parachute hi an en dik hnuah Cooper-a hman nen a inang lo tih an hria a. Hei bakah hian Cooper leh McCoy chu an kum a inzat lo a, an hmel pawh a inang lo tih Boeing 727 a thawk te chuan an sawi a, an bawh zui ta lo a ni. Kum 1980 February ni 10 khan mipa naupang kum kawmi Brian Ingram chu a chhungte nen chawlh hmangin Colombia luiah an kal a. He mi tum hian Ingram chuan tiau vut hmanga inlem sak tumin lui kam tiau chu a hai a. Mak tak maiin dollar 20 note hlui tawh tak tak 290 lai a hai chhuak ta teuh mai a. A pawisa hmuh hi a vaiin dollar 500 a ni. Pawisa hi a chhe tawh viau na a, rubber in rubber in a la inṭawn a. FBI technician te chuan ngun taka an endik hnuah Cooper-a hnena pawisa an pek ngei kha a ni tih a number indawt dan atangin an finfiah a. Tih ngaihna dang awm ta lo chu an chhar atanga kum ruk hnu sangkazakua 86 khan FBI te hian a sample atan note 14 an la a. A bak chu Royal Globe Insurance leh a chhartu Ingram ten a inzatin an insemtir ta ngawt mai a ni. Kum 2008 khan pawisa chhartu Ingram chuan a pawisa chhar zinga note sawm dollar 3000 sarihin a hralh a ni. Kum 2016 a lo her chhuak a, Cooper hi la dam pawh ni se kum 85 a ni tawh ang a. Pawisa note chhe tawh an hmuh bak chu engmah an hmuh chhuah bel lo avangin tih tak zeta Cooper-a chhui hna chu July ni riat 2016 khan an ti tawp a. Cooper-a chungchang an chhuina volume 66 zet pawh FBI headquarters, Washington, DC-ah leh FBI website-ah a duh apiang hmuh theih turin an dah chhuak a, an ti tawp zui ta a ni. Cooper-a pawisa an pek hi a number chhinchhiah vek a nih avangin FBI leh chanchinbu te chuan chung pawisa number ang chu hmu an awm chuan lawmman pek tiamin America ram pum leh khawvel hmun hrang hrangah hriattirna an chhuah a. Khawi atang mah inchhanna an dawng lo te hi a makna tizualtu a ni. Cooper hi a thi ang nge a dam ang tih hi FBI agent te zingah pawh ngaihdan a inang lo a. Cooper-a'n thlawhna a hijack hnu lawk hian a tih dan ang chiah a che, thlawhna hijack atanga parachute a zuang thla mi panga an awm a. An vai hian an dam vek a, hei vang hian Cooper pawh hi a dam ngei a ring an awm phah a, a dam chhuah ring lo engemaw zat an awm bawk. Kum 2009 khan mi thahnem ngai intel khawm chuan Cooper Research Team an din a. An zingah hian hmanlai thil hlui, lei chhung leh luia hun rei tak inphum tawh leh ruhro chanchin zir mite, computer scientist te leh thir lo insiam dan chanchin zir mite pawh an tel a. Anni ho hian Cooper-a necktie-a DNA chu ngun taka an zir hnuah thir leh damdawi them te tak te te mit lawnga hmuh tham si loh an hmu nual a. Chung zingah chuan titanium pawh a tel a. Titanium hi Ukraine leilunga tam tak Donald Trump-a'n laih chhuah a chak em em kha a ni. Necktie a kai thil te tak te te vang hian Cooper chu damdawi lam siamna hmuna thawk thin a nih loh pawhin heng hun laia titanium hmang thin Boeing company hnuaia thawk emaw a ni ang tih ngaihdan an rawn nei a. Engmah chian phah erawh chu a awm chuang lem lo a. Vawiin thleng hian Cooper-a hi tunge a nih a, a thi nge la dam tih hi hriat a la ni ta chuang lo a ni. Kan duh tawk leh phawt ang a, lo dam tlang zel ulangin Lalpan malsawm leh theuh che u rawh se.